ให้แคนาดาCalgary kan ni Calgary pi hi han soila tung winter a chuan voin hi a vo ber ni tura an soi ni a voin hi February ni so mani a dar sari a pel ora a vot maya a vo dan hi khawo to omlo phei chon soi thiam har maya a tuisik kala anga tap water hi pona ka da nga minute engza chunga nge a khal reng ti kha kan en ho do ni kan va in chumi mai nei weather hi garon tilang zo ka nga computer screen mi hi entia vot nge ni ti kha yen chin lo kong onia dar sari apel ora feel like -38 and day -38 ani feel like ti hi mo ngati nge feel like anti thin ti chuan avodan dik tak apon hi chu -28 ni si khan windshield hi thlivot deuh kan ti hi om thina chu thlivot deuh nen chuan feel like -38 ang main kan feel ani ti kha ania avot maya hei tui hi tap water mi ka langa minute engza chunga nge a khal ti kha kan en chin don ne pona kan ta nga heta hian hei sana hi ka da hei nakina karon record phanga hei kan pui dot tak ania hei tap water ni kan langa ko phian hei pona ka vada don ni pona ka vada karon lu le nu tang chi hei hi kan en don ni hei pona hei ding ka da me nga apon poi ka chuak thui lo nga hei kong kha te an en chinula hei vur be kan ni hian khal vek kong khara glass mo da thalang po hei ti hian vura chang vek ani eng po ni se hei tui hi kan da chin nge pona hian tui ka da chin do na ka da nga ang kan khar le nge một lẽ mấy cẩn thận to hay hi cái record về vàng in minute anh ra ta chia nghe thì kha cần en hậu đó nữa nè ở đây thì khăn cần pha cái han mi châu hi karon tilang toang tu na sana châu hi karon tilang char char nga akhal le khal lo ka va check zeu nga ka check ma in heta hian ta timer a hian minute anh ra nghe ni ti kha cần en zel đó nữa nè pona kan chuak chinanga IC to nge IC chang to lo ti kha chuan hei kan en chinang o ni a hei thleng na china ka da kha ni a minute som ni kalta ka da kha ni a hei ti hian khal vek to ni a chunga chuan pui chu tlem te lo ma hei na china ka vada chu kha ni a khan minute som ni pariat chia a khal ta ni hei hi vu khal na china thlenga tui ka da kha ni a minute som ni pariata a khal vek ani tui hi ole ti khan in thriat theng mai ka ringa avo zia chu mo minute som ni pariat vela chuan tui pa ngai po in chunga mi po na ka da chu kha a khal mai thei ani kha ti kha chuan in thriam ang chu avo zia chu mo kalo me